Buyani miho satak mai rolwa tu tur chu underground boxing a chuan a teiluta chuta chuan mi pakhat heu chena kumruk liamta boxing a lo champion to chu va hmu tumani boxing a dan phal lo thila mana wanga competition atanga an ben tak nuin hei fangkho a hian a chengta eizon nan underground me cha hian atel ve ta chinani Buyani chuan a in sual lai chu uluk zeta loenin mi pakhat hne na chuan sosukadu ati sapa ti chuan in chunglama chuan an chhota ni heyu chena chu boxer thiam lu tukania ama hne tu hi ala tong meu lo tuna a in sual pui po chu reilawa athal dera ne so takina chakani ringa changa aron chwa chuan bonus kha chu kachana ni kha aron ti ngala ma se chupa chuan te reng mai ma se boina tlemte oma poisa chu in chunglama I hanla ka ngai tin buya ni omna lam chu ako hnuah kherlem lo tak chuan han chhovin buya ni hne na chuan nangma hi mi khoi ka bonus chu tin tui chu a in khol khola buya nin alamaron hoi chuan mel tha til tuka vante khian aron kap engser serang mai hian hmuwa atuin laite chu a hak pha hialani mitlalo chuwa milin hunkal to te chu aswang to kira anni pahni hi in mel sha satlia lo tak anni mel buya ni chuan Mr. He in hmulo na rei ta hle mai tin a kut chu ron pan chhuaka yu china chuan thin ur melu tu khian a botol ken chu a met sor veka enge kumruk chung min manga tuna iriro thlakin siam thatle iron tumami atimhuka buya ni chuan o alo ti dam thlep chu chuan yu china thin chu ti ur zwalin avapan hnaya kumruk liamta khan minmut puya chumi hnuah ibo fangfanga chuan tuna ilowin lan lemo enganga nge min ngai ati khur khura buya ni chuan a credit card chu run phorin koncheka ka pasali ni na tur hei ka thuam chom million som chu I thlathum chung ka le ni chu aron tisam le ta akat lak sak pa chuan kan leba ma sa jok po kan la soi fel lawa tuna I pasal lem ni turin min duamo isum wang hian special fiau tura in nga yem ni tin ka chu apilea a chua san ma chuan buya ni chuan inudam lowen kolnan idu lo mo a hanti chia chuan yochana chu asaphat mai min chhoyami voina kamech po hi kata na tura thangkam mai mai ni adikem engtin ngei ngamjok tin an bula light in khai chu anam soka buya ni chuan hlaudeu ma se a in ti pachang luya heu chen dan oma ichi khau tak mangkhan min ti hlau chu tum du su ati let ve era yo chena chuan ti hlau bel tumin a chae tiang chik po hi ka mangang tuna hian ka khoi don che tin thuthenga chuan man beta ma se abe se lo lutukin buya ni chuan ole chuan irem tia ka nga yang tin alo changa yo chena chuan makati zok ding chhuakin nangni mi hausa thil ti te no ma kain rol pe lo midang zong ro timmakin chhuasina tuma ma se akal liam ma chuan buya ni chuan meichia ve mai mai ngai zon ni chu e she viawa ni chuan kanin nei theirenga lom ati zui le shama e lo lu tu khian ilu kha chektirla damdoi te eng ha lang che ti sakdu lakin akalta a buya ni chuan yu chena ang poisa du lu tuk a min theilo chu oi har sa ti hle a bansan mai atum lo le zwalani yu chena hi lunga hian chengin pona chuan puanzar hliam mai mai te hian alowin buala chuti lai tak chuan buya ni buk chu nal taka in chein aron kala harsa taka lunga lona tum mek lai chuan yu chena chuan aron pan hnaya ibon hle mai ka chena te iron zong hnuah ati mek lai chuan no pang phir te hian nu tin buya ni chu anron pana buya ni fatile kan lo ni ziang
I unaw nu nen anu lo ngak turin ka ti che kha tinge motorin run chwa san ati chuan zianga chuan bu sheng hian misualin an tina che hlawa ti na lo changa yo chen chuan no pangte hne na chuan he misual pa hian inu hi atina ringot don hleinem nangni po hi sangha te turin tuipuya hian apai don cheu tin alo ti thaya he u chen tin buya ni chuan alo khak fat yu chen chuan min shil lote kumruk liam ta khan he mi te pani hi ineyamo alo ti ngala buya ni chuan anpa ni chu I du vyau te chuan a thalom kon cheki sign la anpa chui ni ngala ni mai atelia yu chen chuan ka fa ten ni nange ni chuan nu thloi backup zong mai mai million soma anpa tur le sak to mi ni chu chuti khop chuan ka hlu em ni ati kwal le khera inrem siam na chata kanga ingai te chuan kon cheki sign la thlathum chungin iti tur zong chu rolwa tu tur min pek chia ni mai chumi hnuah chuan kan duna ve ve ya kan kal sang theyang min hmule to ngai lawang ti ka tiama che a thaim ati le chuan yu chen a chuan rolwa tu tur pek chemo fa pahni inei reng towa tuna ka fa shin chu I du le amo nangni mi hau sa hau hi in du tu in omani te ro hobia fa te in neya ati tel le saka buya ni chuan no pangbula itu soi film khur ro ti chui du nge du lo tin azot chalea yo chen a chuan a du lo na samai kalsana tum lai tak chuan buya ni chuan a ko let lea he yo chen dan phallowa in swala puisalak lu chu hlaom ring chunga thi I hlau lawami ati le chuan yo chen a chu avaleta buya ni chu punolin arun kalna ka ra chuan a hno luta hei hi atop na ni ro se ron inlan le to ngai suang che atia buya ni po chuan atop nan ka zot liang che I du nge du lo ati le sham yu chen chuan chan po chang pe lo chuan akal santa a fa te pahni chu an lo mang angang mai an nu chat le chat lo chu an zot fata a fa te bula chuan ka chae ka in fiam pui mai mai ni kha ati chuan a fa pa pek chuan a in fiam pui ve pe lo che ni kha ti pa chuan a thlona lem siam chu anu chu pe ya chu lekha han en chian chuan he yu chen anu pui zon na advertisement lekha lek chu lo ni nupui du hle sin keini akong kharbul thlenga pan tu min haramo tin a thin chu urlutuk inupui chu kani khopang tin atum chu arule zwal ta sawa ti chuan buya ni chu longsanga chang chuan ring tak khian ron tlang auta lekha inziak chu chhar chhuakin heyu chena mipa kumsom hni pariat haifang khwami sanghamana ezong bike le sanghaman na long nei mipa ngai ve mai kani mi zong zong te u ke hi heyu chena nupui ni mai tur kania chibai ve kule tia asoi chorwal rwal chuan yu chena chuan amai ken lai chu aron chuta mike mang chuan engtianga thuinge kalitum thlok boro ati shepa nupakhat chuan yu chen enge thleng hi tin a hanzo chianga min hai mai mai ani tin alo phana salutuk ka ring reng ani nangle wenle te hi no pangte te chungin in zui tua nupui tur dang zona ngai reng reng lo ati chuan midang ho po chuan adik chia an lo ti sap sapa chuti lai chuan an sui wenli chu man mo tak khian ron kalvia yu chen nupuya nei chu itum tak takem ni nupui nei du lo thui sui kha nem tak khian ron tia khanu kha wenli nu le khelo nin wenli a hun taka iron kalani nilo se chu he nu pon lammi wang hian ichan mai the ani a han ti le phiara wenli chuan nem tak buk chuan yu chenan a du ni chuan a thalom alo ti dam le diama ma se buya ni chuan angai theidalo zamlo tak hian ni chuan kanin eldo na ni mel aron ti chuaka
Wenli nu chuan zak thelo tilutuk nang fapani nei to kha ka Wenli chu in tin nge el ve ngam he fenga chang hian chuak ngal ro ati ton tu na chunu thuang zel chuan an khwa chu akale moti mai tur hian arun thop le huai huaya chuak ngal ro tin an aw vak vaka yu chen an ninglu tuk chuan atok nupui chu ka neyanga ma se nang chui ni lawang million some mo a aya tampo min pela hemi te pani mai ta na pa chu ka ningai lawang ati chuan boya ni chu a in sum han lo yu chen an maya chuan beng sokin ka fa te hian mingan nei ve tien amel rum hle boya nin afa te pa yu chena azon le chan chu afa pa hi thisen cancer ni in thleng thak ngai ania amil pui an mu thei si lo amil tu turatan fadang yu chena ne na nei fat chu atum chu nia doctor la chuan atur sek to mai si hun bo pel lo sha mangche atia afa te la chuan an nu chapan mu chuan nu kan cha lo hi kan veng hi mangche tin an lo hnem zoka ma se afa patnar chu run thi thut main damdoin lam chu apan pui ta ngala chu ta chuan yu china po chu anu damdoina omreng chu lo kan vein buya ni chuan awa mu fuwa yu chinan anu song bolai chu thlir rengin ti hiana ngai to anu en kol tu tur nupuya ni mo lo zon tin ti chuan limhmel tak pu chung chuan yu chen avatiluta anu chuan afa pabial nu tura lo ngayin alom lutuk buya ni la chuan madam yu chen a chian hi kania mutur che in kalo kalani hi ati chuan yu chen a chuan alo khap su suwa buya ni chuan he yu chen tinge khamizana yomang khan yom lo khamizan kar chunga mi yang kha khamizan khan nangle ke ati mek lai chuan a soi zom le hlaulu tu khian yu chna chuan apple chu aka a hnolu ton tona ti chuan rumi chang chuan a chwa pui ta ngalani pona chuan yu chna chuan heti lai thlengin min ron zuya kanu mang hian min vowi tu mami boina e do viawa mi ati khur chuan buyani chuan ino damlo na chat lain ilola tu tui ve mo tu ni din hunanga tu mei che in nge duang che mi date lova thuam chom tur le in poi nei lova nei chea lungai bula chen fea inu du to samani wang chawa nupui nei tu mi lenghal atia yu chenan chanlet ve tuma akun hniam lai tak chuan buyani chu arun ting ti hliba nai taka in melin buyani chuan idu thantur chaber kani hi atisap yu chena chu alai rulutuk ham hai taka awm reng lai chuan buyani chuan aip te a phone chu a phor sak thuta ti chuan a phone number chu a save sakta ni hei ka number ani hi thutluk na siam nan darkar ni huni nei tin akal santa a buyani chu a chanu chon ron tloin bujiang ate chu lo mu hil meka heyu chena chuan engtin nge lo ti tin aron zot ngala adu lo thu te a han shil chuan no pangte chanchin hi shil mai la afa pa ve thawania a thi chu a phal bik lawang atia buyani chuan boxing a khela an ben pa ka ani tin hun man dan chu underground boxing khela khwa ommai main gangster ang main akhosa an pa tiang mi ni ti ka sha tir theilawani ati sapa a chwala ma chuan wenli chuan run hmuin arun pana yu chena chu tingela ti buaya anei chuang lawang che anun run ti buai tu to su nangang son pani pum le ngal yu chena hi chu i phulo arun ti fero ka buyani chuan rum taka melin ka soi to ka fa te hian mingan nei ve mong chang hian atia wenli chuan ngeyom takhian mi tu po aidi nei te chuan mingan nei ti te chu ka hrialom ma se an pa te hriat an ni lo chuan son an ni chu ati chuan buyani chu a in sum theilo
bentuma abana phar chwa lai tak chuan yu chena chu ron kalin aban chu aron man be saka chu chuan wanli chu ti por chavin I hmuem yu chena nen hian kan sei lian tu na a thlangai lo wangche tin a in ti theilu tuk yu chena thung chuan in neina I soi kha ala ding rengem tin a zot ta a te reng mai alo ti chuan yu chena chuan a kai ta hlok loka wenli mangang chuan son pahni mai pa ni tumlo thui soi kha aron ti zui le ora boyani thin chu a khele zar mai valetin wanli chu na takhya na wa beng her soka rum taka milin hun local tura pu kan lein humai theya zataka ka fati en tok be se khathyang thuten dom kha ka fati benga rek tir swangche tin yu chena nen chuan anin zui chhuak ta a yu chena chuan apai ka chuan phurin lunglam chu apan puya lunga chuan boyani chu in thak na tur pe in thak ro in neina license kan la ang ati thora in nei tak tak don ta ka chuan a chanu to soide chu a she chhuak le war mai mi om thadu lawani chuan chenche du lo le ta se inun puma abula man ngai ta se ati chu a she chhuaka azam le nu no lutuk ti chuan ti hian ti ta a license tel lovin kan in nei ringotang awol samsung in temporary de win kan ti don nia ti in min chu tuma ma se yu chena chuan license tel lova ipa te pa min ni tir tumamo tlan bovin no pang rubo nga te min chwa ta la tunge ka punta kang tin alo hniala ka in ven nan I id min pela kan sai nang ani lo chuan kan in rem siam thei lowang ati chuan boyani po chuan remalo ti ve ta a in nei ni man kher ngai lovanga thilpek om turani boklo chuan kan chengtlang anga ma se inzomna turani lo tin an tu dan te chu soi ngala yu chena po chuan kanui mu main minron ma sapot chen turani ani lo chuan enghuna po ka in hnuk do kang tin lekha chuan an hming chu an sign ta ve ve a ti chuan boyani id card po chu alata ni chutia konche ka sign pui theita chu boyani chu lom lutuk chutia anin neita ka chuan boyani chuan khoa chuan ina leita a yu chen ne na an thalak chu tarin in chung thilma mo te chu alei ngal vek poka yu chen chu vakolin ina lei thu le lunga a thuam hnu te chu mierun lak tir tur thu te chu arun chila yu chen na afa te poma arun thlen ve chuan khomi te chu an lo pung khom na samaya wenli nu buk chu lo ang le inin nei chawa ipasal nu damdoina omreng te so I hmu ve reng lawami lunga chen mai kha tha ma se sumtam tak in leina ni khoral saka ingai to na te kha mang ve da che ati shep maya phir te chuan an nu min an lo hau tian sha chuan arun pan hnai vat wenli chuan in la fel deuh hian lunga chen nom lawati niang in lei chu tha lom alo ti dam le thlapa anu chuan nang chu ni la itwar thei rengang a han ti le khera boyani chuan he in leinan hian ka poisa ka hmanga enge in lo bai ve a han ti ve chuan wenli nu chu aron ter chuak le at mai nangma poisa a tunge oyanga he in hi million chuang man lai yang chu yu chen nu en kol na tur I hmanga ni kha atile ton maya yu chen a po chu ron kal hnai ve ta nge in enge diklo aron ti chuan wenli nu chuan lo chem ngal chungin yu chen inu pui hi ibya ka ngai ani inu dam doina thi chhongin oma in kolangai lain boina lo siamani chu tin akok sok soka ma se yu chen chuan nute in hi ama poisaina lo ma le aron ti ta a khomi te chuan makan tingang mai wenli chuan in la felu tuk bok chuan boyani chu ibon bi khle mai na po thoklovin
fate pahnih ion kol theya karman to lutuk I khalkwal buka in lian tak ki lei buka poisa nei nga pi khle mai a han ti le zewa khomi te rel ru chu annu fa chuan an su hne lutuk a fanu thu soi bel cha tur chuan mi tui munula ani nge yang yu chen he mei cha hi inei theilovang a han ti zom le zata buya ni chuan siom ma ti rel ru to hle ma se yu chen chu ron chong velein nute thu chang shelofin soitop thin su baka buya ni nen hian kanin nei fel vek to tin buya ni tinu fa chu apan hnaya in zawain voina changchuan buya ni hi kanu puani toang khu khata kan chenga nga nitin kanin mu chen don ani chu khongain achunga thatin lo chwa don nia tin hotir chu tum hloma ma se buya ni chuan coding le hlomin ke buya ni hian company kaneya na ka thok bok tanua chak to lova lungchung chu ader thong sia atan intinata tluk ol sam si damdoina changa aron chwa huna inpa ngai taka aron hove theidon ani mi ol sam takle biak nuam tak kania ma se mi namnul mai main kom ngai lo he hi shero u he tiang thilal thleng le ni ngai chuan police ka ko to ang lawyer emo court po kan thleng mayang chu tiang thilal thleng ani chuan mindem theilovang ati veta ka chuan hlauta hlom hlein anchin darta ni buyanin inanin suan luna a inti hliamna ban chu beneit belatuma yu chenan hmu chuan ronti sakin in wang hian kalome karolet liang che ati supa buyani chuan in helwang mai main tiang khan ka swe ni kha atak ta ka chuan no pangte tan hian alom ka lei ti na lo changa yu chena chuan tiang thil thleng le ni chuan lulul takin nangma chawin ding to su tin angai to hmel lutuka ma se buyani chuan ka hlau hleinem alo ti ol sam then yu chena thung chuan hlaule hlaulo lamani ami no pang pahni nangma inen kola mi te hla om thei sia hi ishelawa mi ati le chuan buyani chuan hunkal to chu angai to chuak chuka araya wanga ina changa hno chuani hmel yu chena hne na chuan ka ngai to fe kalom khang kumruk chung khan thil tam tak ka tonga thil thleng omani chuan ma chhon dan nang ain ka hria ang konchek mai main kanin neya mingai to lu tu ka ngai lo a han ti chuan yu chena thin chu a khei rutlata ti taw deuh ti hian adike I boina kalowin rel ve palani tin milpo miltu to lo chuan a tho santa a zana bungrua chin felfel lai chuan pona boyani te nu fa in fiam chu a thlir renga annui thomte chuan anun chun ti hlim lutuk he naute pahni hi annuai pon an lomom zok ati supa ngai to chiangin kumruk liamta kum ngami mo ka fate ani thema yem ti chu angai to a athil ngai to chwa chu a thak ti le sin ama le ma chu a in beng hara chu ti lai tak chuan buyani che thom chu a sheta a ranglu tuka avapan ngal chuan engma alo ni lo an tui her ho chu lo thlawin an char le mai ngam si lo chi ai mai mai alo ni yu china chuan polo lutuk ti pa chuan a of sak ngala no pangte chu chhuatir ma sain buyani chu aman beta min lem tluk nan in ti hu luyem ni ti in kal le mai chu tuma ma se buyani chuan koi her letin adikalom konchek chu izo mangai lom I hlawami a han ti lui vele a yu china chuan sazu tuitla engatan ma ka ti lo a lepe ka chuan moi deuh hlekin in thuam to don nia ti in angei tur deuh chuan ti le a adu angei chuan buyani thin chu urlutuk ka hmel che ti na mi ati chui ora muthun lo thlen chuan buyani chu a in pe khop maya azam ve em awang chuan zu te chu a in loka yu chinan azu in laya hmu chuan ngai to ru ta khian
atak setana chalauti shalawami ati rilruwa pindana valu chuan buya ni chuan alo dang bit vata asamte chu siam thain tuna hian kamhel thaim ichong lo chuan ka chatina ti na kisa yochina chuan insu matum na salutuk buya ni chu nambit letin engtin nge mailak ngam thei tin kis turang deuh hian a oma buya ni chuan huphur rilru deuh hian ziangatan ka tia ngai ani ati rilruwa mase yochina chuan ha chol ro tin kalsan dai chu tuma buya ni chuan dangim yochina hmuya tak chuan a fop ta ni